a pindan chung thutlenga thuchungin blackbird chuan mei a han tan kaya pindan chung chu a han enkual vela chumini chuan a pindan chop tepo chu angai mo thar hle mai a hmalam chuan poi alo tivak ngai manglova fili chu neya lazy emeralds ina inson mai chu alo base ril ruthin ma se tuna chuan chu a base omtalo hle hian a hriapo ani mana lazy em ho chuan foreman thar an nei baka anpu master chu about a dai box ya master an thurau chi asiama fili kumtlin ma a pasal nei arem ti lo sakna chante po kha a she thiam chiang box si chuti ai ngai to lai chuan pentona chu lo luta engti ziangen nile bart fili kha desert 8 cha ka muasin black pagar hena chuan ron tia blackbird chuan apan tiro ati angin just embly muturin avakal ani kha kan master mi apala chuan fili encol tuatan just embly chu alo ruat khanglanga arem tina lo chuan filin engma ti the ani ta box si lova alo tia pentona chu a 5 fukra ya chuti chu inla in nei theilok don lo tina avani mai om vele fili chuan emblearem ti lovin nei luita sela engtin nge niang ti na hanzota blackbird chuan thinrim deuh main rens hi a hlo anga engki ma chan vekang alo ti hmuka pentona chuan ani shep tak chu a master chu avan finger vek vemole fili chu a melpo a tha hleya ma se sumtel lo chuan mel thana ngo chu afam kim tok lo deuh ani himole lazy em hi hanro chun chi sela zong a mel thana po afam kim deuh tur a han tia blackbird chuan chanchin shia thar enge inai ti na han zota pentona chuan just employ chuan a hmangai lo hle che ti mai lo chu shia thar engma dang ka nei lo a han tia blackbird chuan chanchin thar zuk she thei shep che ale kanhena changa vakal ini te ivain soi elo lo manglo ze thian a han tile a pentona chuan kashil kherpo ngai lovin alo she sa vek ani tin severna chanchin chu khan soi chan don chawa severna chanchin she du te ini chuan henga local angai hleinem inbul naya ama severna ngei po aoma zodla ni mai lo milo ti san mai sia a han tia refe han ngoi le a ta chuan desert ace khuwa chuan severna chanchin shia anum manglo just employ muturin akal zeu zewa ma se khoya chang local nge ani shian omlo tin mi khwal pakhatin falana aka plumti thuka isheto emo aka plum tu kha severna hi alo ni rengalom soiboy thei engma po omlo soiboy tumpo anum bok heklo folena khan mangai tu anga te chiam lo poral tamai po kha ale batna te chau lo chuan poiti anom lo engpo ni se ama hi akal ma saber chuan i phot mai a han tile a blackbird chuan enge mo i soitak dai chule angai na she manglo tak khian a han tia pentona chuan man mo lo fe hian katum chan chia po she chuang lovin forbia in mun lam konga khan kalo honga forbia kan khai hlumna thingkunga khan mi pakhat alawin khai reng maya chupa chu thingkunga chang chuan ka han da thla a ignacio kha aloni reng maya a hwanga anka plum zeta thingzara chuan an khai le ta ti asian ngal mai an soi sakdan kher chu amak viawani magiti ve em blackbird chu a han zota ani chuan chanpo chang lavin alo room huta pentona bok chuan thingkunga 4b inzira chunga khan mun hnia tharzetin aloin rekle to boka tin folenale ignacio te chu kan thil tina tel ve ve kha annia ti chuan mi panga kan lo oma kei nang darby devin le jevora te kan zinga tu ber ming hian nge mo thingkung chu re ani le don ti chu ngai to tham tak ani atilea blackbird chu zalo ze thiana hannuya exam le lutuka thil mu solte po ichan ani chu kumsom set ani to a chumi chung chuan kan zinga mi tu po borwal na hun chu om thawalom han ngai to chiangla ignacio kha palangsar lo takle mel manga tak ania amero chu that tuin khami thingkung kher khera alo khai kang ero chu amak deuh hlek po ani mai thei akhaya ngai to thui vak te angai lo aya poimo zo ngai to tur om
Severna chuan risan ne na bong chu avashal to a aman po him takin atlen le ti thu kalo shia chuti ani chuan lazy ema chuan thunei tuwa athunget hle to tina ani sia engtinge kan ti tak zelang a han tia pentona chuan seidi hi aphoi rang boka hop khuwa hian me shiat anei lo boka kan tir ani ti po she chu harsa tak ani dona chu wangin severna thatur chuan tir maila a thalong mo atia blackbar chuan seidi hi chu aphoi rang ve hle ma se severna chu atluk don em ni a tha mai chuan au yom viau don box sia tin pentona chu a hniala pentona thung chuan seidi chu lo phoi rang lo deu jok po ni se fer taka in be ti kher angai hleinem kho chunga de chuan thu inei ve boka chu wangin in thil ti theina i hmang mayang chu an tilea pentona rotna chu blackbar chuan a han ngai tu awang wanga isoyang chuan tila a thang severna ne the dan tu chu keman kalo ngai tu ang tin masara bodana hian severna hian thil shet engemot tak anei hian karing thlat ani a han tia chunu tlai lam deuh hlek towa hop khuwa an bank kota chuan severn le leri te chuan an sakor ti dingin banka chuan an luta dollar sang ni z banka chuan an da luta an chuak le tamaya bentona saloon lampanin an kal le ta zela saloon chung an valu chuan ben ta chi lo chu tuma midang po an lo om ve lo severn de chu alo mu ve le in turte alo pe sok soka indange lazy em chanchin alo tiluama restaurant thlenga bong iwakhal thei don le don lo thuwa te an lo in choi nak nakasin I thei lo ring an tamzo ngeng ngeya a han tilea severna chuan bena thu soi chu achang lo na in a benglut zong tak ania severna te chendun chu rents mamo thil le turin kalahana dora an lut le a ma se kalahana chuan an lo tia severna chuan chu ti te ni le wintera kanwa doranga ni mai lom ti in dornei tu mingdang chu a han soya kalahana chuan ngori te bada chuan thu min pe ti thu ka soi mai ania ka tumle tumlau ka soi hleinem a han tia an thil mamo te chu atu ka ron thon turin an shila doratang chuan an chuak le ta a mugera saloon kham again chu aom na khotet ngai tu chuan ro pui ve takhi ania saloon chung chu thuthleng le dokanin akhat veka kiltina chuan dar thlang lian fe fe ain hung thua boka bar sei fe mai chu ain hunga bar hnung lama chuan zoom ain hung tlar tuar mai boka severna chu ama chawin saluna chuan avakal ve a bara chuan avadinga saloon chunga chuan mian tam boka severna chuan chung mi de chu muang changin a han clear kwal vela severna sir le lama chuan blackbird ale pentona le martin te chu an lo ding hawa relo te a martin a chu a chuak le tanghal maya saluna aluna chante chu a han ngai tu a blackbird ale a hau te chen khomna ber ani ti po a shereng si chuti chung po a kalna chan chu thil poimo engemote shetur om pal ta khlovin ti thu mai mai wang ani deuh ber leria pon hawati ema wangin akal pui ve du talokha ani nge nge a ma se a han hoivel chuan leria lalut lai chu awa hmulawa anui azaril ru hle mai munral muang lova om thangte chuan thil hlo om lo thleng tur chu shelok theina mak tak an nei thina saloon chunga chuan reipo alo main severna po chuan thil engemulo thleng tur omnia shiana mak tak chu anei ve tamaya bardo kana sir zong dewa ngeng chungin severna chuan blackbird re pani chu ain rude urenga boina engema po lo thing se chumi de pani chu achok chuak tu ani nge ring tlat bok angai tuna chu adik thokat hle ma se blackbird a fin kherek zia ala she chiang lo deuh ani akor oma serif chin chiana bech chiang fashana intar chungin serif chu alo luta ahnunga chuan martina le midang pakhat hi anon zui lut ngal boka anni pani chuan blackbird te omna chu an pan ngala chu vele bar chuan bar ngak tu hnena chuan in tur min han pete sem a han tia
an panga chuan barbula an din ve ta ka wangin Severna chu in sa seng tumin a han hnung tol dewa Severna chuan a hnung lama dingan om ti po ala shelo chupa buloka chuan avading ta a chuti lai chuan no tlake ri chu a han shetamaya a hnung lama changa ni khwalo lutuk mi ti boilova omdan ka han ziti rangche ti ri Severna chuan a shia chuti lai lala chuan a hnung zanga puak ruk ngulin aron hol reng to ani ti po chu a shinghal iche thlek chuan ka kap dar vek che ani ngal mai o chuan a han ti zuya Severna chu adin ngain ading reng a in ring lo lai an nang ching ani ti po chu a hre chiang hle mai aron vau tu chuan ati mai mai lo ani ti po chu a hre chiang bok han che hlek se chuan thi po a thingal mai don renga chuti lai chuan chesu pathum ka thiar thlen ma a ipok ru kha ipai lo chuan ka pok ru hi ka met pok ani ngal mai pakhat pahni tiri chu han shele ta a Severna pok ru ka tin tu chu han le hoya a hnung lama chuan tlangwal pakhat hian ama chu aron tin vereng to maya aron tin tu mel chu arum em awang le timai mai mela put lo a em awangin a pok ru ken lai chu a thlau ta a chu vele ama tin tu chuan khaile don a ha ka phoi sakta boka idu duin han che ve to te a han tia chu vele Severna chu ranglu tukin ain hera ain her pa in chupa khabea chuan nalu tuk tak mai hian a han nek sak pop maya a nek na kher boka chupa chu aleng phei not mai dokana chuan awa in bang wai tareng maya Severna chuan pok ruk pani chu phoi mai in pe rengin akut a thlak thla a chupa chu awa pan hnaya ma se Serif chu aron in rol ve ta a oringzet mai hian Serif chuan enge ni ti tum chu le hetilaya buena iron siama mizo tak tak te iron khoi vela a han ti man chawa Severna chuan Serif in ngai hlu tuk deuh aniange engte chiam han ti thei turmel poi putlo himole antia in chunga mi te chuan lo nui huka chu chuan Serif chu atithin urzual sawa Severna bok chuan hepa hi I chin aniang ti ngai na kalo shelo bok ani a han ti le a Serif chuan ka chin ani ozong lo ama hi tun mai mu po kala hungai he bok hek lo ma se dan ken ko tu kani a han ti le a Severna chuan musiti hria takhian ironin ro tlailu deuh ani lo mo hepa hian pok ruka ka hnunglama miron tin lai kha chuan chirdiak hlom khom ang mai khan iom mol ve ringota bron tin lai te po kha I mu ve reng tho sia a han ti le a Serif chuan a ke ira saka anau dom lai ti buak lu isak boka ka mu ve reng che alom laukap ta che poni se I cho ka ti hle zo kang a han ti ve le a Severna chuan in chunga mi de chu nui chungin a han en kwal zeta ta chuan Serif imit adik me to lo ani karing Dr. En tir thuaila atha ang chuti lo chu ila boi thui pha viawang ti a hlau om a han ti zeta chumi hnu chuan thu tak zet mai hian Serif le Marshal hi kalo mu ve zeu zeu to thina ka mu zinga chuan ilak tlak lak ber he khwami te hen engwangi na hian thlan chele a oma Serif bets anlo wa sangon mai hi makati viau mai a han tia Serif thin urlu tuk chu adang ha sop mai a biang te po chu a por de uk to hian alanga amen po ameng zau hlei thei to manglo amai mi ching de sur to a alo en tu te po chuan liking tur nei chi te po chu ang thei donin an shia Severna hena chuan thinrim top khokin Serif musit takin I hawa dan kal zongin thil I ti ani a han tingota Severna chuan iwa han mol tak em kadu pot chuan ipuak ruk phoi ma kan ka kap dar vek thei che ti shalom ni a han ti zeda ta chuan a nilove Serif rem ka han rual pui zok te ang che lekha den thar hlak kan la anga kan phok ve anga a phok huai zok chuan kalma satur ani anga pehni vela inkar hlatin kan ding anga a phok huai zok chuan a phok doi zok chu aka masamai don ania chutiang khopa hnaya chuan nang meu po hian I hla to big em lawang chumo chutia kan ti chuan I tan po basina po om ve deuh dona sin a han tia chuti laya Serif mel chu mu nom tak ani in chunga mi chu a han en kwal vela
an ni la chuan eng tin tak changang mo ti niom tak hian ama hlir chu an lo en thup mai si server na chu man tuma midang tran pui tu a som vai chuan ama chu a thima saber tur ani ti a hre chiang na samai si lekha den pho ringota nun na handa kham mai tur chu angai ngam chi box si lo phok ngam te reng po ni se a phok doi zoka a chan ngei a ring tlat mai a han in ngai tu vungvunga ta chuan mi han vau der dan i thiam zet mai hemi hi vuan reng chung chuan min chona chu kapom theilo ti i hre chiang hle ani lom ni ti pain a oma be chu a han khoya server na ero chuan ivuna a in thui bedlo ani lom ni a han ti zeta ai nga po chu ni se karut na chu lom taka i pom ngal mai zong kalo be se ngam lo reng ani phat moina tur izon karing renga ma se ka thil ro chu ka ti mai mai lo ani ti hriat na ni aya i thian te tu po lo kal se ka pom thawang hemi thian hi emo ti chungin a hnek thlu ka kha a han kok le a amit ero chuan blackbird chu a en reng thunga blackbird chuan dar a han china hepa hi ka shenga lo top mai chu lo renga ka mel ma de chu keima nge in ka be mai thin keima du vedan kong zongin alo ti thuaya server na chuan nui deuh chung reng hianin mi soi closial vedanin chu chu declain karing hepa hi alo har chua le huna miron zon mu theinan ka omna tur chin lo shilang che ti pain a in hera in chunga mi de chu poisa lo ti shet fe hian akal chuak ta ngala khopona thlen hnuin leria chuan aron phave a lom thu lo shila tuma ma se engma a soi man main leria chuan salon chunga khan thil kha kalo en ngun hle maya thil zong kha an lo ruat lok vek ni in ka hria azuno po kha iwa khoi sak lo reng renga tunge ani po kha tuna chuan ka hre chuak to gunman ani a phoi rang em bok a ming chu setwell ani ma se seidi tin an cover thin a reng renga engwangi nge khating thil a tlak te kha i han rot chu a reng ni serif khan lo ngam ve tak se ingtia tinge i tum don a han tia server chu a han nui vak phota ta chuan a doi ema angam don chuang lo ti ka hretlat alom serif kha ka tumber po ani bok lo reng lekha den pho ringota thi tur le dam tur zo khan zon ngat mai chu huai sen ngai tak ani ti po ka hria dan pa ngai anga ma chuna in be hi chuan be seina atam hle zo kani salon chunga mi te khan ka thu soi kha an sheveka blackbird ka han chau ta po kha chen ka chuan lo pom ve mai turin an lo ring nge in ka ring chu ka han tu na chan tak pakhat po ani zo nge a han tia leria chuan iat mu alen wang mai in tu lova inun na hlau thon om takin isiam tamain kalonga yasin a han ti veya server na chuan blackbird an aming thanna a hlau tur kha kan tan chuan thil lu tak ani mishing rulam psychology ngai poimo atul berani a han tilia leria chuan aloni sheplom tak chu a professor ati deu sala it's caught in the crossfire it's caught in the crossfire